Pasalțha Thanzinga Bung som ni na Pasalțha nge na le anaw te chuan leng hon ar khwan vela chuan upamin lai ve ta te in chuan thlenga lu podil shan lo chuan in mi khwal te kan lo thlenge ti in chunga an lut nga la upamin lai ve ta chuan e khai kan Pasalțha te rammu an lo ho ti in lo be soka upalai ve ta fanu lal thangi in leng ho chuan mongan kan sapa an chin zui ta hloma in leng te an chin nu chuan upa lai ve ta chuan in ha om hle mai zanria po in la e lawang mo chem te an zanria tur han chum sak ta che a han ti a thangi chuan ole kapa ti le taplam pan chu arwal nga la thangi bok chuan zinga chu amel ngun hle maya zinga la chuan a uk sak ter silo chuan an en chuan an mita in tong ta zau zawa upa lai ve ta te chung chu an mela hlim lo riau hiana shiata Pasalțha nge na chuan pulai ve ta nupui pisial mani mitui shule zau chin chu a muru renga tu ma chuan tong zai reng an rel lova an chung kwa chu hlim lo riau hian a shia a azot ta phong maya pulai ve in ngui riawa shiat na kan nei chule ke ni lam wang chu ni em long chu mo a han ti a upalai ve ta chuan ni han soi chwa po ga she viawa ka han soi mayange thushiat nuam takani lo bok nen zan ma sa khofing cha lai vel khan zinga nu pi chhoni chuan rai che in mual min liam san tamayani zwal ko mel kan hmuwa in chin kan shiat si lo wangin vo in lam khan in khwa a an let le ta ni khamo nukul jau chuan a han ti ban chata kanu kalo ho thleng chep to asin ka ngai reng a tha theilo asin zan nga ai tam thang bo su min ti kha kalo ho to do na sin kanu ti chuan indom kun ngal tloka amita chang chuan mitui alwang chuak ngiaya in chunga om ho chu mitui tla lo reng an om lo pisial mani chuan chapa in zinga chu ron ko a taite a hun lo mangemo kavan laina tak che em ti in akwa avong vonga chap thom te a om ta ka chuan chen om te an ron chuang kai ngal chaka a chian te po soi tu shelovin an indom kun nga I hloma Pasalțha nge na chuan zinga hne na chuan taite ilusun na hi anna tak zetani ani tur ani to a inti pachangla lungai reng su ipa kala omalom han inti harla zanria te ibarila zanriak lavin kan khwa chu iban tlang mayang u o a han ti chuai raya zinga chuan alu bungat ringota cho an chum min nu chuan zanria an bar soka zinga chuan bar ni abar chuan kapuare ti ina thauta daya pulai ve te chen om khoveng te chuan an ron thla a zanria an bar zo chuan bolte lampanin an chuak zui ta ngala zanlai ar khwan hun vela chuan ko chho an thlenga an kal chaw to bok nen reilote an han thu chola zinga te in lampan chuan an kal zui le ta a in an thlen chuan in riak tlangwal chu an lo thahnem viau maya zinga naw par vuli chuan ka u ti in halo kwa thlopa a chap zui homa zinga po chuan chemte kalo ho to alom thaphang reng su ti pa chuan amit tui chu akha per saka an thoma chuan chen om te mu hil to po an local khoma an boruak azang khai nu chuan Pasalțha nge na chuan an kalna chanchin te a soi thuaka a soi zo chuan wal upa kai ruma chuan zinga nu pi chhoni boral dan te chu a han soi vele thuaka zan rei to nen chenom te an china chu zan chu zinga chan te le Pasalțha nge na po chu zinga te ina an riak zui ve ta ngala hunalo rala ni te aliama zinga le anaw par vuli po an unawa khosa chawin bu sengin lolama an riak tluka bu le bala zuwa in za ngai bok nen bu an nga in hun ol reng an nei theilawa tlai khat chu zi lama bu chekin anaw par vuli chu akal sana
parvuli zanria bol zo chu an thlam nam thla ka chuan la thu a anu le apa angai zwal em maya alung chhia chu a in nit fai faya amit tui chu dan rual lavin asur ta zunga kanu kapa intel lavashing nun man hi keini in shai riang te hian kan zuam nemo minlo murengang tiro bule bal kan nga aziate ka u ha aziate hi ladam ni ula chuan tlim te in shing nun hi kan mang mai tur thina nun rong chuan pial leidaya ri arun rem turin anor liam si cheumo ti ina in ni hlopa zinga lo le chuan thlam chunga anaw tap ke ri chu a hria a thamalu ma chuan a o a han thian khara o thian thoma hria chuan parvuli po har zoka amit tui luang ngai chu apuan hmor chuan a han shu hula zingan thlam leika ara kai rual chuan chemte ilo hlavim a han ti a parvuli chuan ka u ilo thleng le to ni mo iwarang em ve laulo ve uram liana lo kala an thlama alet le na la rei lo ti in lo chang vata zinga chuan anaw ti hlim tum chuan tunge chap khale ka beng cheri nyang a sawa sham te poni mai thei a han ti fiama parvuli chuan kanu le pate khangaya ka chabri lo sha ni mo ka u kan van duai big ve a han tia amit tui chu atla zui le maya zinga chuan a soi chua kher chu soi fu lawa inti hle maya anu le pa angai lo ani bik lova ma se anaw hnem tu ani angai zok si ani anaw chu kwa in chemte kan van duai bik ngot mai khwanu ro rel dan hi ke pon sha thiam lo chang ka nga asin keini chia hi nu nei lo pa nei lo kan ni bik lovania ngai ni an bang don lova tor thiam kan zir hi angai tak mevania I u kadam chung chuan lungai reng su ti ina chul hewa parvuli lungchia ari nu chuan zanri an ei zo chuan an jiriak tlangwal te le zinga thian te chu zinga te thlama chuan an ron leng khom chaka reng siliana po ta chipa nupuya neya ama pasalçha tak mai alo ni ve bok nen khori ni ma changa achwa dan te chu an lal lian buta hne na chuan dot phwa in thiam takina soya ama a lo nen rin ai takin atui tlale ngala ta chip chu nuama ti le ta phia na khori nim pai ti hola chuan an nam pasalçha chu aru kin an chan ru renga an chan na an tilangam lo mai chawani reng siliana chuan an nam chunga kuta thlak ngai lova paite nam in pum khatna chu angai sak ve em mai boka atum chu hlotling se kang mun lal ani der to hialang lal ni a nam pui paite shwai khoma kholian tak din atum kha ani a ma se diklo chu atlo ngai lo ti lang chhuakin a chen na khwa chwa san hial alo ngai pha da zoka bolte pasal tha kal khama aka hlum na chuan achunga enghar satna nge a thlen don a sheder si lo zinga le anaw parvuli po anin leng te an ho nu chuan an muzui ta ngala khwa lo war chuan zinga chu bu phurin in lam apan le ngala thama alet le nu chuan tuk chuan an eya an ei zo chuan an unaw chuan bu an chek dun ta tlawa ni tin bu thiara an chwa ta ka chuan bu hum poin adai seng talova an bu tharte chu in lama an thlen zo ta a in lama bu an thlen zo ta chu zinga te unaw pu an thoveng huaya bu senga an ria laya in lama an vok le arvul lo enkol saktu an chen om mei thai pidar pui po an bu thar chu an pechewa pidar pui po alom tak zeta zinga te unaw chu lom thu a shil mola zinga chuan kapidar keini deuh hi asin lom ni kan bu zema bu a om chung chu choi ngei bik lawang nui sok pa chuan a han ti a pidar pui chuan inzara kan ngei ngai lo hi ka thla phang ngai lo nangni unaw wang hian khwanu mal som na dong zel ro ti in mala som zuya
zan alo ni hian zinga chu zolbu ka kai zoka nula rimpo ngai sakve man lovin ina a ho a anaw par vuli chu a ompui ta china ral khumi nen chuan kholai wa chhuana anin mu zeu thin ti bak chu in mu po anin mu khat le maya anin po chuan kai chu chak viau thin ma se anaw chu angai to bok nen nula po arim ngai talawa zolbuk riak lawa tlangwal mani in luma mudreng chu ni thein a sheto bok silo an chen om mei thai pidari chu afanu tu hakai rual vel nin chuan an ina om turin a som ta chota pidari chuan an har sat na shethiam takin zinga somna chu apom saka zinga le parvuli chu an lom hle maya zinga po rilunuam takin zolbu ka ariak lut vele theita a hunaliama wa san la khun a hnai le ta hle maya reng siliana chanchin la are wang mai chi zinga chuan wal chap ol len laya apa thatu reng siliana chunga chuan phubalak nge chu atum ru hle to a khoi hmuna po omse zon chwa nge chu atum to a in buat sai sau sawa parvuli po nu le pa nei ta lo chu apui tlingin anula chho to a tlangwal in leng po anga chin hle maya anu pi chhoni la khokhat nula mel tha alo ni bok nen upa ho chuan anu mel a phok zo nge mai anu ai ma ina mel tha zo kani anti hial renga lalfa pa sang chuan a chuan a mel that na pia lama a fel zia te chu a mu mai bi khau lova tin anin nelin kompu anin kom nge hle renga a chian pa te ina chuan a leng ol lovani zinga la rual khumi te in chu azon olna ani ringot to mai boka zan khat chu rual khuminu le pate a u naute an leng chhuaka zinga le ramliana chuan rual khumi te in chu an chuang kai der to a ramliana chuan zinga zamliani te ina kawa chuang kai ve ange ti le chwa rual ngala zinga chuan chethiam takin ho har lo la o a han ti zuya rual khumin in leng dang anei lo bok nen zan thla eng rui hnuaya chuan zinga nen an leika puisanga in serial in an thudu na thla eng lomin emo soi chuan an ti mela an nui dun le hak china rual khumi chuan soidu aneya a soi zak bok si soi nge adu to bok si zak chung chuan zinga a meichia zok soya chuan a moi lo hle ti chu ka sia a ka du lu tuk wang chia min lo nga isakla min lo she thiam sham ro o a han ti na pa zinga chuan adara kwa pa in ka she thiam du don che em ni o ka she thiam lu tuk che eng thil nge ni ta a han ti a rol khumi zak chu a chen chana min sha thiam lo ten I hei eng lawanya nang chu ingoi reng bok si a hele chen hi kan lo in zui ve to a kanin kar mangai na hi ti chetu an omang ti ka hlawa pasal po nei ka hun ve to a nangla chuan palai ron ti reng itum si lo ka chan mayang che ti hi ka hlawani a han ti sapa zinga ko chu a khal sak pa niapa zinga chuan kanin kar hi engthil ma in ati chiat le kanin kara tlazep anom ka phal ngai lowang ka hmangai lutuk chi asin kan chung ko din mun chu heti mai hi kan ni to si a inu le pa te hian fasha chumin du do nem ni ti te ka ngai to a fo china chuti chung chuan nang lo tu ma nupuya nei po kalatum ngai lova ka hmangai tak zet chi a itan ka rengang ti pa chuan rual khumi sam chu achul hewa rual khumi chuan fasha kha in ti to reng su o tu po hian nu le pa kan la nei lo vek do na lom kanu le pa te chuan engkim hi an sia a an nar mai che ka ring hau lovasin an fanu hi min mangai ema kadu lo pasala min nei dir don se lalfa panupuya min nor liam to nge yang a han ti sapa zinga chuan adik na lai chu a om nge ya ke ni ang fasha tan chuan be se phak rual chu ini hau lo ka hmangai na che hi chuan a be se si chi a phu hlia thung chi a ka fasha na hi chuan a phu zomol lo chi ani
chuti chung chuan palai chu beidong tur pon karon ti ranga hlothleng ngei tura ka du sakna zong hlan chungin ka palai te mel I hmunge bokang ma se ka pa phuba kalak ma chuan palai chu kalaron tir theilawani ka ma enge lo thleng don ka hri lawa ti in rual khu mi kut chu a mer vonga rual khu mi chuan phubalak nani khwa tlai hleinem inupui kani hnuwa po ipa phuba chu ila thei thawalom a hanti a zinga chuan a samal chul sak heu pa in a cheber hi don masalo thei kani lovani an in neyanga mei thai turin ka kalsan le mayang cheti ka hlawani phuba kalak tumna hian ka chan po a che thei si a min she thiam la ka pa phuba kalak zwa kaneyang che a hanti sapa rual khu mi chuan engtiklai ma in min kalsan ka phal ngai lawang chutiang zong in ngai to ma ta che idamanga itan kadam chung ni te hi se katan idam chung ni te seimul te se idu ange chuan ipa phuba chu ilangei turani kadu sakna zong ka hlana che ilak ma chuan iril ru alwa reng don si a ke chuan rin takin ipalai mel muturin kalau ngak reng nang che a hanti na pa zinga chuan ka thu soite min pom saka wangin kalom tak zetani ti pa chuan a han kwa a rual khu mi po chuan lo kwa let ve vatin zinga chuan ka tiam to sa hwal swata leng dang wanga kan in card ki chhia a thu su le mai tur chuan ka chak lo ngai lawang ti ka tiam non le ache ka tan dam rengla itan kadam rengang a hanti a chutia hlim taka anin kwa chial lai chuan rual khu mi chung te lo hori nak chu an sia a an thu sang ngal wata in an lo thlen hu rei vak lawa chuan araron khwang chia zinga po a ho ve ta ngala zolbuk lampani na kal ngal nala zolbuk a thlen chuan wal upa kai ru ma chuan olen laya chi se phura sial ring chitenga kal atum thu alo soya zinga chuan ukai room sial ring chu khoi hmuna nge keipo irwala local ve ka du ania alo ti wata walupa kai ruma chuan lallen khwa atanga tlak lam chorpial tlang ruama ani a akara zanthum zanli lai ri anga yang ikal ve du chuan kavalom don em a hanti dapa zinga chuan olen lai ani boka lova ma a wa thoven po ka du nen chial lia tur po kan nga to lo khommu zau nan po thalom alo ti a zinga kalve atum ta ka chuan a chian te pathum roliana ramliana le dara po chuan kalve chu an tum ngala walupa kai ru ma chuan adu du local ro naktik lama kan chuak don nya kan lalpo naktuk lama kan chwa tur thu hi kalo shilange a hanti a rewak lo anti ti hnu chuan anti ti azoitial tiala ton mangrama cheng turin an muhil tlang le ta a kol en rual chuan zinga chu a hara a thozui ngal wata in lampani na ho zui ta ngala ina thlen hnu chuan thinga ekzui mola thinga e mol lai chuan mei chemang ang cheri hi a sheta tat maya a han ngai thachianga tuikhur lam ni chuan a hria a asilai le a ipte pui ban chula in tuikhur lampan chuan atlang ngal pura tuikhur thlen ma chuan tuikhur lama chang chuan an kom chaknu pichal thloi chumang ang ti sha takhian aron tlan hloka zinga chuan kanu chal enge ni ta hlau chu kalokale a hanti a pichal thloi chu launa ina mana a ha bok nen chongpo chong tha theilo chuan tuikhur lam chu akok ringota chuti lai chuan tuikhura chuan me chemang ang aurol hi aron ri chuak le a min chan puiru aron ti le ta tuara zinga chu tuikhur lampani na tlan zui le ta ngala sakei room ri ni om tak hi a she zui boka lausu keima thanzinga kalokale changfan ro tia aw pa ina tlan pura tuikhura zuk thlen chuan tuikhur kauthlang lengkir kawa chuan ke puilian deuh mai hi alo ve ton seka arum ngul boka meichia la lengkira chuan mang ang ti sha takhian a aw chul mai boka zinga chuan asilai chu akaw ropa atin ko ngal zoka apuak zui ngal chhuai boka
ke pui sak do tak chuan asilai mu chuan na ver sota ke pui chu huk tuara azuang zui zoka lengkir ko sir bon laya chuan azuang lut zui ngala zinga chuan tuikhur lam chu apan ngala achem puya phora lau to chu hei ka lo thlenge khongei om a han ti a meichia chuan heta hi ka ome man hmoro alo ti chula zinga chu lengkir ko wa chuan han da ka pichal thlai fanu nu thloi lal hi ri chu lengkira thingzar wai thla shui hnukin zam nuaya chuan alo tanga akut chuan thingzar chu alo wan chang changa sakei la chu azwan thlak na chuan ala room chura zinga chuan sakei lampo ngai saklovin ulal hlir lo om to love karon chan puyang cheti khan lo indom bet chang ro a han ti a zinga chuan tui khur sira koi shui chu achat zunga lal hlir omna chuan a the thla a ulal hlir koi shuya hian I indom theyangem ka hnuk chhuak ang che a han ti a lal hlir chu mang ang ti sha takhian o ka theyang alo ti soka koi shuya ban lai chuan shui buk chu atol ta shuta a aw tuara koi shui chu akut le lamin adom man shama aban bul dinglama chuan thi center lam takhi alwang yai ngiaya zinga chuan shui kha ikonga isui theyangem I thei emang han sui ro le a han tia chuti lai chuan pasalcha huliana le ramliana le tlangwal chen khatan ron thlenga zinga chuan ramlian uhulian shui mor hi lo chel ula kan oi thla ange man hmo angai a han ti a pasalcha huliana chuan tirule shui hi nget takin I chelang ule a han ti a shuyan chel hnu chuan zinga chuleng kira chuan wai thlata a lal hiri zona thlen chuan lengkir ko ra chan tur rem deuh hi alo om hlawa lal hiri chu akwai hnaya akonga chuan koi shui chu asuya zinga chuan ikutin koi shui hi chel ro le a han ti a indom tlatang che ati chuan lal hiri chuan ole ti le koi shui chu adom ngal chata midang an lo thlen bel zela zinga chuan khaile nugra ule a han ti a kal khom an tam to boka lal hiri chu ol sam takin an hnuk chuak ta a shuyan thak thale a zinga chu an hnuk chuak vele ta a zinga chuan uhulian sakei kha kakapa khalai bona khan zuang luta a hliam na viau chuan karing a han ti a pasal tha huliana chuan naute u kan pasal tha sakei ka chu ichianang ule film khur takin o a han ti a zinga chuan ma ashwaya sakei zuan lu na lam chu apan ngala film khur tak chuan nim chu keu deka an bi masa phota sakei chu mutamai lova nim chu asam faya akal zui le ta a thuipo akal ma chuan athlang chang el hungbula chuan sakei chu alo thuder meya helaya hi ome athi to nge to lo kan chiana nge a han ti a tlema pan hnaya abula lungchu la in avom zui dota sakei chu chele tu reng a om to lova athi ti a hria to chuan local ro ule athi to e a han ti lang langa midang chu an lo aw dara sakei an lak chu azo nu chuan lal hlir chuan an thil ton dan tlang pui chu asoya kanu nen tui kan choya tui kan thal kha nu in kanu chu kal masa a hnung zo ka kakala chuti lai chuan minron zuan ta phuta ka tui choi em nen lengkira ka thata a tatala vila a hantia angoi zui wanga a khur zui ngal zoya a hnu chuan ka van ne siamin shui hnoka ka tang ta hlawani sakei khan minron zuan chep chinin ka sha thi na voi ni ka pumpel derani zinga chunga kalom tak zeta kanun na min chan him awangin hanti a valupa kai ruma chuan tlema nun na kan chan chel zuknia le pasalcha kalkhaman sul nu ro pui tak min hnu chia chumi ba ka kan khotlang tan pasalcha Thanzinga min hnu chia boka kan khwa hi kan van nei tak zetani an pa faming hi adai le to ngai lawang a hanti a kutan lo beng dara valu pa kai ruma bok chuan sakei zonna kan siam zo ta boka in lami pan to ang ule a hanti a valrual de chuan sakei chu hlanga an hlanga in lampanin an ho chhota mepa lal hiri chu rual khumi le zam liani chuan an chom ho a zinga le rual khumi chu an mita in tongunin an han in nui le sak thina
rual khu mi chu hlimani enge hlim chan mi thi na ko tlanga anda zwai lain ahlim na ber chu ahmangai berin sakei athatle mi nun na achan sakawang chuan ahlim ve e mani zinga chuan sakei chu an in lampan pui lova lal in lampan pui chu adu zoka lalin an pan pui ta mupa zinga la chu arel ruwa an in lama a hota daya lal in an thlen chuan lal thang vunga le a upa te chuan le ka pui sanga an lo hmuaka lal thang vunga chuan kuta han phara mi pui ho noi ri chu are ngal daka lal pa chuan ka khwa le tui du takte u voin hian ka khwa le tui mi ngegin sapui swal wangin anun na chan che pani a kan pasal tha wangin anun na chu chan chwa in a omta ani pasal tha te hi an hlu a kan pasal tha te hi omlo sela zong in ma thu soi tur ka om to hau lawang ti hi ka she chianga helaya om ho tam tak po hi kan thi to nge yang ani lo po in khoi kholal nuaya sala kan om lo pon kan kun to nge yang kan pasal tha te hi kan ngai hlu tur ani a khotlangin kan him pha na kan thi ai thingam le kan him na na ral matong tu ti an ni ti hi ishenon le ang u a han ti dapa mi pui chuan kutan lo beng hlua a lalpa chuan midang nun na lo chan him fo to tu sakei ka phlum tu le lal hiri chan chuak tu pasal tha Thanzinga lal le ka pui do sana hian lo chote se a han ti a mi pui chuan kutan lo beng tura zinga la in lama a hodai bok nen an han zon po chuan an muzo talawa lalpa chuan Thanzinga in ngai tlom zia le za zum zia chu sha in kan pasal tha chu an in lama a ho aniange pasal tha kal khamale pasal tha chal nge na kan sherenga pasal tha kal khaman mual minliam san to ma se afa pa ming ko Thanzinga min hnu chia kei in lalpa lal thang vung hian in zawa ai o in an chunga lom thu ka soyani sakei hi vo in tlaya ka ai ngei bokang ka se pachal hi atlungei turani a han ti a mi pui chu an aw hlua lal chuan tu man khwa hi chwa san lovila omni khamin sapuilu kan ai mup donani khaile ichi nang ule tuk thwan bar zu a in local khom le ngal don nia a han ti a lal in chunga a upa ti nen chuan an in zui lut ta ngala zingan tuk chuan a bar zo chuan tlang aw ri lo chu a she zuya a han ngai thla chianga lalpan omni khamin sakeilu ase pachalin a aidona tu ma zin chuak lo tur le ram chuak lo turin min nge nani in tinin kan kham tok fai sa ken cheu turani bok ti in a awlo lawa zinga chuan kan lalpa felzia hi o atiru vonga tlaila malo ni chuan lalmuala chuan sakeilu chu an ai mupa lalpa in ati turati zo chuan zinga chu do sana a ko chawa lal le ka pui do sana chuan a ding tawanga a mel cha pashak mai le palian zet zot pian in khai thizai mai lal in le ka pui sanga a han ding wang chu in me ti lo hi tu ma an om lo hi a lani sekino chuan lalpa chuan azu thlum tui ber chu a han le a zinga chuan tlem alem zawa lalpa kalome lalpa zu nge a thlum tuye a han ti a mi pui chu kut bengin an lo ho dura lalpa chuan Thanzinga chu tollo puan a pe boka zinga po anu le pa boral nuwa a hlimber ni ani hialang ma se anu le apa angai chu azwal hle thungsi ani khwa atlai nu chuan sial sa nen dulmul khat phuarin ruayan eya zanlama la zanlai ar khwan thleng rokin an chai zui le a zinga le rual ku mi po hlim berte zinga mi an ninge yang khwa lo wara zanlam an mengrei bok nen zolbuk riak walwal te po tho an hai phung hloma zinga ero war chiana athawa azinna a ken tur chu asiam sok soka asilai chu atifai sok soka asilai hlole amu tam tok chu apai boka
tuk chuan a ei zo chuan kot chua lampanina chuak zui ta nga la kot chua a thlen chuan a thian te alo nga ka vaibel beng ni lai a zuk zo chuan valupa kai ru male a thian te chu an ron lang ve ta hlol maya valupa kai ru ma chuan zinga min lo nga rei to em a han ti a zinga chuan u kai rum min thul sani mokati manalom nui pa chuan alo ti a an nui dar dara val upa kai ru ma ho chuan sial ring hmuna chiteng turin an kal zui ta nga la an kal zela an hlim tlang viau boka kang mun khoram chin an thlen chuan korte kama an chofun an cheta an bar mol mola kang mun khwalut lovin tutlui lama an liam thla a tutlui kam an thlen chuan ni atladon swar to a valupa kai ru ma chuan ria buk iswal to mayang u akara zan hi bak kan ria khau lowang a han ti a tutlui kamzol zawla ya chuan ria buk an swal zui ta nga la an ti turte an ti zot chuan khwa po athim chal to a zinga chuan khonge zanria tur sanga kan zong ti ang ti le mei cher chu chit kai ruala tutlui dung chu azota a thui po akal mal chuan lui kam tui chim china chuan ngakhing alo bok dum run maya zoite a ve than thanin a chem chuan asat bung ta moka arin ai tak chuan alo lian le nga la lom tak chuan buklam apan zui le nga la buka thlen chuan ram lian a chuan e heu avalian ve isal bung mok mai ni mo atui don hi ti in changel na a pha sok soka valupa kai ru ma chuan e hiau Pasalțha zar kan zo le don ani mo atui don mange alo ti ve boka an chezui sok soka sanga chu an rep chen boka zanri an ei kham chuan buk kota an chu ei del rual pa in an thu khoma hlim tak chuan anin fiam ho nak naka bung som ni na atop ta e